Awle tunah hian yma Lunglawn Branch Documentation Committee te chuan Lunglawn Lal fanu Pi ZD Lalhmingthangi kawmna kan nei dawn a, Pi Hmingthangi tena hun tha tak mai heti ang min siamsak hi kan lawm em em a. Pi Lalhmingthangi hnen atang hian Lunglawn Lal chhungkaw chanchin zaninah hian kan ngaithla dawn a ni. Thlirtuten ngun taka min lo ngaihthlak sak turin kan han ngen a ni. Ka pi zawhna kan zawt nghal mawlh mawlh ang cheng a, Lunglawn khawdintu i Pu Lalchhunga, i pu pian leh murna, a nu leh a pa leh a unaute chanchin i hriat ang ang te min hrilh thei em? A, ka Pu Lalchhunga hi a khua chu tun hma chuan Ih khawchhak tak Burma bul ah khian an awm a, chuan an pa te unau zinga mi hi Lalṭeka tih a nia mahse Lalṭek puia chu tih in a lar ta zawk a, amah hi fit ruk mi ah palian tak a nia chuanin a do apiang an hneh zel a. Hmansawn nasa em em a, mahse indo loh lai hian eh pawih ral rawn ral a chet an chin avangin lal chhunga an ni lo lal ṭek a chu an that ta a, chuta tang chuan an rawn tlan chhe ta a hetah. Ralvawng khuaah khian rei tak an awm tawh a, ral a hla ta hle mai a, Ralvawng tiin an vuah a, Ralvawng a vawng ni loin Ralvawng khua tiin an vuah a, chu chu ka hriat dan a nia. A nu leh pa kha Lalchhunga nu leh pa te. Lalchhunga nu pawh an sawi ngai lo a ka hriatah hian. A pa erawh chu Lalpui chhinga tih a sawi a nia. Chu pawh chu unau thawnthu hrilh a dang tih a nia. A dang a lo sawi ve te pawh chu an awm mai thei a, chu erawh chu ka hre chuang lo a. Chutiang chu ka hriat dan a nia. A nia rei ve tawh em a, a nih leh a unaute chanchin tlem azawng han sawi tur i nei em? A unaute chu. Thelep lal. Huliana kha ni em? Aw, Thelep lal te kha Huliana a nia, tin. Ruala lung lal kha ni bawk em kha? Ruala, Ruala lung lal kha Zadeng bawk an thlah khat bawk. Lalthangliana a ni em kha? Aw, Lalthangliana a nia. Aw. A, ka mang nghilh deuh tawh a ka hre thin. Aw, a rei tawh em a maw? Hriat vek thei pawh ni lo, i hriat ang chin chin kha a pawi lo ve. Awle, engtikah nge Lunglawnah An lo pem a, engtin nge lal a nih dan? Pu Lalchhunga kha i sawi thei em? Lunglawna lal a nih dan hi tual that hnawn cheu an tih hian sorkar rahsi pawimawh kha mi ran te, mi vawk te, ar te, A tha tha leh a nalh nalh kha a thlang a, a kap hlum zel a, chu chu kan pi ropui lian i lalh a pasal van dula thih tawh hnuah a nia, kha kha chu kap suh hmeithai ta a nih kha tiin a han au zui a, mahse kap ta tho a. Hmeithai nu kha chu lung chhe em em in a feh haw kha a neih chhun a nih avang khan a tap rawih rawih mai a, kha kha a pi ropui liani khan a thin a na em em ve a, mi tlawm ngai tak mai mi chak bawk si hnawn cheua kha a len lai a nia. Chu chuanin a kha kha chu kap suh a tih kha a a kah luih tak avang khan kan pi khanin a ka ning em mai a, thi daih se ni ka duh ni a ti pek a an chhia khan kha kha ka pi a pawimawh. em tak a si maw khawngaihthlak lutuk a, hetia duh duh ran thlanga rep a hawn thla te pawh a ni a, chuvangin amah hi tuikuk lam niin an sawi a, chu chu ka hre chiang lo a, chuanin a kap hlum ta a, khami a kha an buaina chu a nia, a zui ru ta a pu hnawn cheu khan a kap hlum a, a chhawl chhin ta chiah a, kha kha. Rahsi satin khar kha a kap hlum, hnawn cheu chuan a kap hlum ta a ni tiraw? Nia, hnawn cheu kah hlum chu nia satin khar an ti a. Satin kha ra nihna chhan pawh chu ah satin hi a la ringawt ni awm tak a ni a, an han sawi hmang khan a chu chu Pu Hnawn Cheua kha eh sorkar khan an zawng ta a tikhan kan pi ropui lian a tlan chhe tawh bawk si a kan pi ropui lian hi khan. Nangmah in i hum a ni, i sawi duh lo a ni an tia, kan pi kha sorkar khan a la leh ta zel a, khatah khan kan pu Lalchhunga kha a nupui kha Pi Ropui Lian ni leh Pu Vandula Fa Darpui Liani kha kha a nupui a lo ni a, chuvang chuanin eh Pi Ropui Liani kha a chhuah duh lo tu ah an puh tlat tawh avang khanin ah. Eng pawh ni se kan pi a tan takah chuan hnawn cheu a chu ka va zawng ve mai ang em tia kah hlum a, a hmuh apiangin a kap hlum apiangin tangka zanga leh an duh duh dil sela tichuan ih a hmuh apiangin a man thei apiangin chu chu hlawh rawh se an ti a, tah khan kan pu khan. Thian inkawm ngeih tak an nih avang khanin a chutiang ang an tih chuanin kah hlum a veh noh noh chuan an kap hlum thei thuai dawn a, chuvangin eng pawh ni se kah hlum lo a man theih chu a tha zawk in ti em tiin sorkar kha zawt a, in man theih phawt chuan lawmman chu a ngai reng a ni ang an tia khanin kah hlum tir loh tur tiin thu an than leh ta a, tah khan kan pu khan a zawng a, a hei hnawn cheu a awmna a hria apiangin ah man rawh se tih a kah hlum mai ai chuanin tiin palai angin ka lo kal a ni a, tlawm ngaih chhuah hram langin ka hruai thla mai dawn che biang tiin khawtin kha. A zawng ve tho a ni ni pawh khan. Lalchhunga chuan Lalchhunga chu ropui lian i mak pa a nia tichuan Lalchhunga chuan khami tual thattu hnawn cheva chu a va zawng ta tihna a ni maw? Aw chu chu a nia ka sawi thiam thin lo lo maw kei pawh hian le. Tichuan Lunglawnah chuan an rawn chhuk thla ta tihna. Tichuanin Hnawncheva chu Lalchhunga chuanin a hruai a va thlem a va thlem chhuak ta a. Tichuanin Lalchhunga chuanin a va thlem chhuak a, tichuanin sawrkarah chuanin Hnawncheva chuan inpek luh chu a remti ve mai tihna em ni? E, chutiang ang nga kan pi atang a nih ai chuanin pawh eng chu Pu Hnawncheua chuan vai zawng ka that chiang alawm ka tlan chhe lovang e a tia ka hlauh ber chu thah lo a an sawi sak nasat hi ka hlauh ber a ni zawk a tan tan mai te chu. Ka hlau hleinem a ti ve bawk a, tichuan an inhruai thla ta a. Tichuan Lalchhunga chuan Hnawncheuva chu amahin a remti ang ngeiin hetah sorkarah chuan a zuk hlan ta a ni maw? Nia, Tikhan hetah Zohnuai an han thleng a, di hmun Zohmuhnuai an hnaih ta tih ah khan di hmun hi a lo awm a, enteh hei hian ka mi man i ni a. Ka man ka i that chiang a, vai zawng i that chiang a, ka man chiang che lawm kei pawh hian ka man chiang em em che a, chuvangin ih dizai khat thiang ka tawn ang che a a ti a ni e, i duh zat zatin hrui zen pawhin min tawn la. Ka hlau chuang lo a, hrui zen lah kan keng si lo, i keng si lo a, dizai khat khan min tawn anga ni mai lo a tia, a tikhanin dizai khat khan an intawn a, ih khawtah police ah nge ni a a zu thlen chuan hei ka rawn man e a tia tah khanin. Tichuanin chumi an man a man tir a, a zuk dah tak avang chuan lawmman atan ih an lo tiam tawh ang khan duh an thlan tir ta tihna a ni maw? Aw, engtin nge hetiang anga an. Erawh chu ih ral hlo avangin hetah ral vawng an rawn pem thla ta a, chumi hnuah ih satin kha rathattu hnawn cheva Kha sipai ten sorkarin a man thei apiang lawmman pek an tiam avangin ani chuan thlem chhuakin sorkarah tiang khan ama duhthu ngeiin a hlan ta a. Chumi lawmman atan chuan lalna an lo tiam tawh angin a duh an thlan tir a, tichuan lal leh chu lunglei lunglei hnai a lal chu a lo thlang ta a, tichuan lunglawnah hian a lal ta tihna a ni maw? Ania kan sawi leh hlek ang a, khemi zo hnuaiah khan Dizai khatan intawn khan ka man chiang che lawm, vai zawng i that chiang a, ka man chiang che lawm. Keipawh ka nupuiin mah nau a pai mek a, a hmingah chuan man chiang a ka ti ang a ti a, man chiang a a ti ta ngei a, amaherawh chu naupang huai bak tak a nih ve avangin a man chiau a. Tiin a hmingchhia a nia, an ko hlen ta a nia. Tin, chu chu Pi Vungi te hian fa an nei ve tho a, khawvel thanga a nia, huai bakah huai huai huaia an tih hi, ani hi a huai em mai a tiin. Lunglawna an awm laia an hming a nih avangin kan sawi tel la Ka zawh tur te zingah a la awm tho in ka hria kha kha maw ka pi. Tikhan Lunglawn khua lal a lo nih dan leh a lo pian thlak dan kha chuti khan a lo ni ta a. Tichuan Pu Lalchhunga nupui leh a fate leh an lalna tlang hrang hrang te kha i la hre thei em? Ka rilru hi chak lo em a, hriat zawh sa pawh hi ka hlauh then thin a, chuvangin helaiah hian kan han ti nil nial a. A nupui hming kha tunge ni kha? A nupui hming chu Darpui Liani a nia, a fate ho chu Hrangbura, a upa bera Hrangpuia a pa dam laiin a lal tir a, a chhang leh ah chuan Lalchina an tia Runtung lal ah a dah a. Man chiau a. Man chiau a tiin tunah hian a hming chu an ziak a, man man chiang a tih kha man chiau a tiin an thlak ta a. Chu chu. Ani kha khawiah nge lal? Lungsenah khuan a hetah lunglawnah hian chu chu Tlem a han sawi thuk deuh a ngai tlat mai a, a rem chuan Lunglawnah hian ih kan pi kha kan pu kha thih tak avangin. Sailo lal nula tih ila fa neih theih loh avangin ih nu tha tak a nia mahse fa neih theih loh avangin an then leh thin a, chumi chu nuthlawi ih hmeltha tak fing tak a nia chu chu. Kan pu Lalchhunga hian nupui a nei a, a thihsan leh ta thuai si a, a thurochhiah ah chuan ka fapa naupang ber tawn luai luai a, Taitea hi i i fa angin i enkawl ang a, i fa angin i duat tih tunah ka hmu reng bawk a, chuvangin i lunglawn la la thu ngei ngei tur hian. Ih i enkawl ka duh a, chu chu ka thih hunah chuan a tet lai chhung hi chu ih i hoin rorel sela hei ka upa te nen hian Lal fanu i ni a, i fing bawk a, chuvangin i rorel na hnuaiah hian awm sela. Lehkha lo zir sela sikul lo lut sela ah sikul a lo luh chuanin sap tawng hi sap te be ve thei ngei ngei turin ih lehkha hi zir sela chuti lo chu lehkha thiam lo ka nia ka thil tih tha mah selangin ka khuaah darkunga pa sial. Zotlang ramah a awm a chu chu an kap hlum a, sap hnenah ka han sawi a mahse sap chuanin a thusawi chu Zo Mizo tawngin min sawi sak thei em ka ti a, eh Pu Buanga'n min beng a a ti a ni. Chuvangin ka fapa hi sapin a ben mai mai hi. Thiam thu sawi hlei thei lo nih hi ka duh lo a lehkha ngun takin lo zir rawh se a tia chu chuan thlamuang takin tichuan ka kal ang a tia. A nupui hnenah chuan maw? Aw chu chu a thaw ro chhiah a, a upa te pawhin an hria a, chumi chu ka sawi chhui duhna chhan chu ka pa kha naupang a la nih laiin a. A mawi lo ang tih ka hlau a mahsela eh min bat tawh deuh bawk sia tikhanin lehkha kha lo zir ngei ngei rawh se tih kha kan paman chiaua hi Thangpui Lal Hrangbura chhang a ni a chu chu Lal ve a lo duh avang khanin Lehkha a thawn ta a, tikhanin in farnu hi rawn la tawh ulangin a tha ang eh a fel ve tawh viau a, engemaw te ramah te pawh han hruai fel fel a rualpui te pawh ramah hian an chhuak ve fo a ni tawh a, khawiah mah engmah a zirtir theih lo a, a fel ka zirtir duh e tih khan a awm a ko a, chuan khawi khawi lo han chhuah pawh tum se langin a nu khanin a pa in lehkha zir phawt rawh se khawiah mah ramhnuaiah tumah lo chhuahpui suh se tiin a ti ta tlat bawk si a, chu chuvang chuanin an nu khan a phal thin lo a, kha taka kha an chhuah a tikhanin hetah saw Pu Thangchhinga in saw in hria ang a an sawtah hmun hlui Assam Rifle ho awmna sawmi ah sawn an awm a ni a Pu Thangchhinga in vel an han thlen chuan a ka sawi hmaih dawn ka sawi duh tlat hei hi ih tikhanin a nu khan taite ih naktukah hian kan khuaah hawn kan tum asin a tia a mittui kha a tla nghal a a ngaihna hrethiam lo a eh khawi nge inkhua. Ka nu hi nia hemi lunglawnah hian i awm a, nu dang ka nei hleinem a tia nu thi tawh pawh khan sawi duh miah lo a ka pu te khan. Chutiang chuanin a awm a, tah khanin i pu hian min hruai dawn a, i i pa te hianin hetah kan a fel ve tawh a, ih ram chhuakah te pawh kan duh ve tawh a an ti a, chutiang chuanin an tih avangin. Ka thu ni lo a, ka nuta pa hian mi hruai a tum tlat a ni hetia. Tah khanin zanriah kha ei duh ta lo a, zan khua khan a chap ta a. Tichuan a tukah zinga han tho a hei burin chaw ei duh chuang lo a, a khaitai te hi a ni lo ve. Naktukah haw leh zawk mai rawh u an tia, a tukah khan an hawng ta a, chuan an an kal ta ni a tawi zawng deuh hlekin tikhan an inthlah ta a, chutah chuan Pu Thangchhinga te in Saw an thleng ta a, kan pi chuan khatia an han thlen chuan a tap ta zawih zawih a, a au vak vak a, Taite lunglawn lala i pa in lo thu rawh se a tih angin i lal phak thei dawn lo ka enkawl loh che chuan mahse langin i Lo tum hram hram la, sikul hi lo lut la, sap tawng thiam tak turin lehkha a rawn zir ang che. Chu chu ka sawi theih tawk i tana tha ka sawi theih tawk a nia. Hei kan liam chep tawh a, ka aw hi i hre phak dawn tawh si lo a tia a tap ta bawrh bawrh mai a, keipawh kha ka tap bawk a. A kiang vela mi dai bula lo awm te kha chuanin an hre phak vek ang a, chutiang chuan kan inthen ta a ni, a ti a. I pa in maw? Aw. Chu chu vawikhat ka zina ral eih khi mi pukpuiah khian chumi pukpuia ka kal chu upa ho khanin a ni hi chu i chelh reh riah ang u tul an tam si an ti a. Kha kha min chelh a, ka nu khanin min hnawt chhuak ta a. An phumna lai taka chu tuna Pi Rothangpui te in bul ah sawn an phum tihna a ni maw Pu Lalchhunga chu? Aw, mahse a chiah a pawh kha a sawi theih tawh lo a. A nih leh amah an phum nge khami an phum nge kuang urin a ruhro an phum zawk a ni em? Khati lai A kha. ruhro an phum a tichuan A thlan hi a thuk khawp a, arsi lang khawpin a ni e tih Pu Sap Kunga nu khan a sawi a. Chu chu a nia, a ruhro te pawh kha kan an phum tel ta ve ang a, kan kalin mitthi ruhro ka phur a ri ruk ruk tih ang reng te Sawi te khan awm avangin ka hre chiang tawh lo chu chu. Ani chu ani leh Ka hre tlat. Lalpa Lalchhunga pawh chu kuanga ur a ni a, a ruh an phum tihna a ni maw khitah chuan? Ni e. Aw, a a amah ah kha a ruanga tuna inphum ang ni lovin a ruh kuanga ur hnu kha an phum tihna a ni maw? Nia, staff in in ur hi mitthi ur hi a rim chhe em em a. An phal ta lo a nih kha. Aw, a nih tak chu. A nih leh Pu Lalchhunga chu, Pu Lalchhunga fapa Pu Tawnluaia i pa chu Lunglawnah chuan a lo lal ve ta a tiraw a? Engtia rei nge a lal a, engtik kum atangin nge a lal tih vel te i la hre thei miah lem. A nih leh maw ka pi? Pu Tawnluaia i pa kha engtik Pu Lalchhunga fapa kha engtik engtik kum atangin nge Lunglawnah hian a lal a, engti rei nge Lunglawnah a lal hun chhung kha i sawi thei em? Sangkhat zakua 20 kua ah. A lal tan a. A lal tan a. Lal ban thleng. Khan eh. Lal ban chu sangkhat zakua 54. Aw. Kum 25 chhung a lal tihna a ni maw? Aw a nia. Aw a nih chuan maw ka pi Pu Tawnluaia upa te. Lal upa te maw i hriat te hming i sawi thei em? Aw heta a ziah dan chuan Ka ziak tawh a. Hei hi Pu Tawn Luaia lung Pi ZD Lalhmingthangi pa Lunglawn Lal hnuhnung berina a upa a neih te nia a hriat te chu ni. Bengpinga, Kebawla, Selzika, hei hi Vaibila an ti bawk thin a, Darhuna, ani pawh hi Pu Laipawnga an ti bawk thin a, chuan Hranghleia, chuan Khawvelthanga, ani pawh hi Huaia tiin an sawi thin a ni. Chuan Pahlaa, Laichhuma, Liankila, Lamputa, Ailinga, Saithuama, Lianthuama, Hrangnawna, Lalkhuma, Zaringa, Zaivawra khang te kha a upa nia a la hriat theih dan te a han sawi a ni. Umm, ka pi Pu Tawnluaia chu a nupui leh a nupui hming leh maw a fate hming leh an chanchin tlangpui i sawi thei em? Ka nu, ka pa, ka pa nupui maw ka nu a hming chu Saika pi a nia maw amah hi a themthiam em em a tin a taima bawk a. Aw. Fa engzat nge in unau engzat nge in nih? Kan unau hi a dam zawng zawng a piang zawng zawng chu eh 11 kan nia. A upat dan indawtin i sawi thei em? A upat dan indawtin sawi thei e. Zidinga. Lal Zidinga. Lal Zidinga a nia tin a dawtah chuan Lal Luri a ni leh a, chu chu a nausen deuh a tet laiin a thi a, tin ngur sai lovi chu chu puitlinga fa pawh a nei a, pasal a nei hman bawk a. Tin, a dawtah chuan kei ka ni leh a, tin Biakkungi, Lal Biakkungi, kei Lal Hmingthangi ka ni a, Lal Biakkungi ka chhang a ni leh a, Lal Huzami a ni leh a, Tawn Enga, tin Chhawnthangi, Lalrengpuii, Tluanga, Chhawnthangi chhangah zawk mawle Tluangte chu le Lalnuntluanga. Chu engzat Aw Lalrengpuii. Lalrengpuii. Elizabeth-i. Aw chuti ho hi chu. Aw ti ho chu ni maw? Mi sawm lai sawm a thi te nen phei chuan sawm chuang in ni maw? A dam lo te nen chuan. Tunah chuanin naupan lai deuh te tlangval laia thi te kan thi zing khawp mai a tin kan upa ber hi hman deuh lawk khan a thi a tin tunah chuanin hei kei hi a upa ber ka ni ta mai a ka u ah chuanin pali a pathum an awm a nia mahse ka chhang biakkungi a awm a eh chumi zawhah chuan hei Zambawi a ni leh a chuti pathum chauh chu kan dam ta a chuan tawk mai lo. A nih leh ka pi nangmah hi engtik kumah nge i pian? Kei chu 1936 ah ka piang a. Aw. Khawi hmunah nge i pian? Lunglawn ah chuan a nia, amaherawh chu khaw thar kai tur an nih avangin ih helai kan kawt sir deuh Rothanga te inhmun lai vel Pu Pu Zothanga huan a ni a tun hma chuan ah chutah chuanin bawk te. an khawh a, chutah chuanin ka piang a. Tin, kan inhmun hi tlang bawk a nia, tlang bawk, tlang pawng sang ve er hi a nia, lungkel ha a nia, an rawt hniam a ti hian zawl zau nuam takin a awm a. A nih tak chu. A nih leh ka pi, i pa Pu Tawnluaia lal hun chhung khan Lunglawn khuaah khan thil thleng pawimawh deuh deuh nia ang chi te han sawi tur i la hriat i la hria em? A, Union kha thil thleng pawimawh tak a ni ve a tlat mai a na. Mizo Union maw? Aw, Mizo Union a lo ding a, chu chuan India zawm kha a rawn rawt a, tah khanin sap ho ai kha chuanin kan mihangpui te kha Zopa rilruah chuanin duhthlanna kha a awm a, kha kha nia a pawimawh na chhan taka chu inthlang tun tun hma chuanin lal inthlah chhawngin lal a nia democracy Pu Sap Rawnga hian a rawn sawi chhuak a, chuta tang chuan lal kha kan bang ta vek a ni a, chu chu ka sawi theih tawk a ni mai a. A ni tak chu. A nih leh nangmahni chhungkua chanchin hi inzawt ta ila tunah i sawi ang khan in unau chu pathum in la dam a, tichuan tunah hian heti lai nangmahni inpuiah hian tu tu te nge la khawsa tih te kha min hrilh thei em? Kei leh ka chhang chhang leh Zambawi chu chu a nia midang chu an awm tawh lo a tin Ka nau ka chhang chiah Biakkungi hi Aizawlah a awm a, ih a pasal chu khutah Kolosip ah khan an awm a, Aizawl an rawn chuang chhuak hman chauh a, cancer khan a thi ve leh ta sia, tunah sawn Aizawlah Luangmual complex kan tih High Court bulah sawn an awm ve a, chu chu a nia. Chuan fa engzat nge i nei a, tunah hian nangmahni inchhungah tute nge la cheng? Chuangte hi ka fanu pakhat chauh a nia, chu chu a nia. Tin, Zambawi hian fa nu pakhat a nei a, kan bul khawp. I fanu Nuntluangi, Lal Nuntluangi a ni a, tichuan i nau Pi Zambawi fa chu tu maw hming? Van Lalruati a ni. Aw, chuti chu tunah hian in inchhungah chuan mi pali inkhawsa mek a, nang leh i fanu Lal Nuntluangi leh i nau Pi Huhzami leh a fanu Van Lalruati in pali chuan inkhawsa mek a ni maw? Nia, tin Aizawlah sawn ka chhang chiah. Biakkung hi fangah khawp mai ve thung a na. Aw, a nih chu, a lawmawm e. A nih leh ka pi, i pa chu engti kumah nge a boral a khawi laiah nge in phum? Ka pa kha a boral kum kha oi upa ho tih dan ka thik e ka tia ka Englo chhangkawn neih kum khuanin a boral a, ka nui a zat em chu ka nu Malsawmi kha chhangkawn phei Malsawmi ram chuanna tih kha kan ngaihtuah chhuak phut a, a kiangah a tupa thu reng se kan nui a za a tikhanin. Chhangkawn ah khan sipai khanin an hal a, vah chap February thla an hal a, mang kan khawh nasa khawp mai a, chu chu a nia. Sangkhat zakua 66 niin ka hria a, ka ziak si lo a, ih. Kan inri a ro kha mate ho te pawh kha an awm ve a chung chu. A nih leh khawiah nge an phum? Lunglawn thlan mualah nge khawi laiah nge an phum? Lunglawn thlan mual ah sawn a ni a. Ka hriat dan chuanin ih thlanmual ah sawnin hei a kianga mite ho te kha chu an suan dawn an tia ih ni lo ih kan lo hre ve thiam lo a Ruatpuia te ho te Siamliani leh Ngurmuana fa an fate khang te khan an suanna kan lo hre ve si lo a, ka pa kha chu chumi ho zinga awm ve tho chu ni avangin a. A hmun taka chu i hre chiang lo tihna a ni maw? A a hmun taka chu a hmunah chuanin ka hria a, mahse langin sawi dan hi a in ang tawh lo a. Ni e tiraw, ni engpawh ni se Lunglawn Thlanmual tuna kan pan mek pakhatah hian number one ah hian i pa chu phum a ni tihna a ni maw? Aw chu chuanin ngawt a engmah Ka hrethiam tawh bik lo a, tin a dik takin mite angin kan tlawh zut lo a, a chhan chu sam ngai miah loin Dozama khan ih lung an phah vak mai a, ka pa ka pa thlan ah chuan chutiang chiah chuan kan Pu Lalchhunga te thlan kha zau tak tual chaina tham chaina tham tur law law in an tia chuan Pu Kaithuama khan ih an ringtupui Buki an ti mai a Lalmawi chumi chu hlim ve tho khami kha pum an chiau a fa an phum tel avang khan ih Pu Kaithuama te khan an beng var a. Lunglian pui pui hian kan sitting room a kan thut phah tiat tiat hi a ni, thut phah sei tiat tiat hi a tiat a hlai zawngah chuan chutiang chuanin an phah chhuak vek a. Pu Lalchhunga thlanah chuan maw? Chuti a nih chuan khiti lai Pu Lalchhunga thlan Pi Rothangpuii te in bula awmah khan Pu Lalchhunga bakah chuan Pu Manchiaua fapa fanu zawk a mi? A fanu leh a fapa te an awm a. Aw, chu chu an phum tel ve tho tihna a ni maw? Aw. Kan u kha chu ih thlana phum a hlawh lo a, an in bulah tho khan an phum a. Chu chu tu maw? Ih Lallurian tih chu belin Mizo bel lian takin an phum a lum belin kha pawh kha store in awm a sawnin Pu Liankila khanin hei hi Lalluri thlan a nia khawih che reng reng suh u a tia chumi hnuah chuan ka va en ve a ih A belin a awm a, mahse bel khan an la bo ta tlat a. Tin, Saichhuma pa ih tunge ni a hming kha u thang lo khan chuanin a hming chhia kha hria a, an chipui a ni bawk a. Chu chu nang leh kei chu. Ih kan thih pawhin mual khat hmun khatah kan kan awm ang pem emaw hi ka tum lo a tiin upa ve ve khan nia ah kha kha ka pa kha khanin an titi kha a hria a, thlan khatah khan a lo dah mai a, ka pa thlan ka pa lu lumnaah chuan a awm ve tur a ni a tia a dah ta a, chu chu a upa ka pa upa min ber a nia nang hi ka thian bul ve ber i ni bawk a a tia a fapa Saichhuma kha ka pa thianpa a nia. Chu chu lal chhunga thlanah chuan an dah ve tihna mi? Aw, chhungkaw thlanah chuan an lal upa min chu a dah ve a. A unaute khan rawn thin ur lutuk a, naupang a sikul lut chhuah pawh kha nau a kum kha la tam lo Mizo dan leh hrai hi a hrethiam vak lo a ni ka pa khan. Pa awm loh nu pawhin a awm tak mang loh a nih avang kha nge ni a kan thih leh ruam khat an tih kha thlan khatah tih ang tlukin a ngai nge ni a lo dah a chu chu zu an in khanin thil mawi lo ni Lo sela, ka pachin a duat em em tu hian Taite eng pawh ni se kut hmawr pawh tu mahin a kan ben phal loh i ni a, mahse thil tih dan hi kan chhungkaw thlanah midang i lo dah tir mai a, ka ngaithiam hauh lo mai a tia a zu ruih khanin a chalah vaibel Inpawng lawlin a chhu a, ka pa kha kun tlawk tlawk a, a rawn dah chhuah leh chuan ka u intawng hi ka hrethiam lo a, kan thih leh ruam khatah an tih kha ka hriat ve dan chuanin thlan khat a mu turah khan ka ngai mai a, chuvang chuan min ngaidam ang che te, aw le ka ngaidam a che. Engtin mah ka sawi tawh ngai lo ang a ti a, a chal bawk pawng luau chuanin. A nih leh, chumi a chu a kuang an ur ve tho tihna ami? Nge a ruang angin an dah? An ruang an dah tawh a ni. Kuang a ur chu kan pu thih ah khan a tawp tawh. A chhan chu a ruih a rim a chhe em em a. A ram chhung ngah tiin hetah lunglei nena an inram tarmita khawthlir eh saw tunah ramri ah khanin ramhnuai mi ho te bawi chhuak a te khanin an phum a mahse tarmita khawthlir a lung danglam tak awm a kha chu a bo. vek tawh. A nih tak chu. Aw, ka pi hei tunah hian kum engzat chiah nge nih? Keimah hi chu kum 86 na September tun September lo thleng tur khi. A nih tak chu. Kan lawm hle mai hei zaninah hun tha tak min pe a, tikhan upat nge nei chak lo chung chungin inkumna hun tha te min siam sak a. Chuan a tawpna berah maw Lunglawn khaw lal hnuhnung ber fanu i nihna angin Lunglawn khaw mipui tan amaw, min lo thlirtute tan amaw hria se tia i duh ang chi te min han sawisak leh ta che. A inremtlang dial dial a awm hi a nuamin a tha em em a, keini ho pawh hi tunah hi chuan Pu Mantiaua thlah te ho te leh Hrang hrang te kan ni a, inrem dial dial a awm hi tha in ka hria a, chutiang bawkin a khawtlang mipui te pawh hi lungrual taka chuan a keini ho kan thu khawm a thil kan sawi tlang ang maia inlungrual dial dial hian tlawmngaihna thu ah te pawh hian han sawi dawn ila ka zak deuh. Ua ka tling lo lutuk a, inrem taka khaw nuam tak nih theih hi tha ka ti a, chu chu ka duh a. Tin YMA chungah hian hi lawmawm ka ti a, ka pa te lung te pawh ti hlei thei loin an awmna pawh hrechiang hlei thei lo khawp a. Rethei lutukin kan awm a, ah ka pa hi a rethei em em a tar hnuah pawh hian keini hi kan lo ni ve leh a hrisel lohna nen ah hetia YMA in a tlawm ngaihchhuah a mi khawngaih a khawngaih tlak loh kan ni a mahse heti taka. Mi an ngaihsak a, in ngaihsak avang hian ka lawm em em a. Khaw dang te pawh hian entawn tlak niin ka hria a, in mi khawngaihna leh in tlawmngaihna te heng hi ka ngaihtuah hian ka lawm em em a. Ka ngaihtuahna thluak hi a tlem lutuk bawk a, ka keimi a hian engmah sawi tur mumal pawh ka hrethiam lo a. Thil hlui tunhma kan hriat loh thil tam tak min hrilh a, i chungah kan lawm lutuk a, Lunglawn khaw lal fanu dam awm chhun te zinga mi te in ni tawh a, min dampui zel la tih kha kan kan duh a, Pathianin hrisel a that nena thuam zel tur che in duhsakna kan hlan che aw. Aw keini pawh nangni pawh le keini pawhin Ti te hian awm tlang dial dial thei ila chu kan duh khawp mai mawle. An lawm lutuk e.